chenne la ka lo lo ma cheu Hi, sarai kani a chuan school bun tak mi Hausa ho school a newcomer kani. Hei chuan thil swala ma kok lo ka school ma sa kha ka hwa tin a lampo ni lawa. He school ka lu thei dan chu lottery chak ang mai kani ka pa ina a hna tho chung chang wangin. Ka pa chu firefighter ni a ni pui ma sa lok khan mention lian pui hi al hlo a. Ka pa chuan a chunga min la omanga hriana a nei tlata wangin a pol te hoina kal lo tur an hril po a kal lu te thawa ama chawin. Hmeichhe pakhat keima ang ralvel a ruma tang chu hmufua chunu chu va puitur na vakala mase apua a local chu thinglian pui hi a chunga lo tla a ke chu delta a chuta tak chuan kapa chuan a chakna zong zong som khomin a chuak thei shama building atang chu a shwai chuak ta hala doctor te nan enkola a thati a sha zo vele chuan ama po chu a thidang ve ta hala chunu nun chu chan hima mase a ke a chuan hliamna taka om pha chu wang chuan a hna po ti thei to don lo ani anun pumpuya firefighter ni kha hna ni a tuna chu ti thei lo chu alunga hle a chuta tak chuan ke mani chunga van nei na lo klaveta a kha mention kang hla nei tupa kha alo kala kan ina chuan a fanun nun na chan hima wang chuan ka pa bula chuan lom tho sei mol mola a du du ti hlokling sakang ti te shil boka businessman Hausa takani a kapa chuan a paisa chu du lawa ma se a du om chun pakhat om chu private school pakhat ani a ma se private school pangai angani lawa chuta chuan politician te milar te le business tycoon nei tu te fa te lu na hawani chu school a chelve tu chuan min du a maklu tuk milar ho school in anga kalut ve don ti na ni a chumi school thataka kalu ve thei po kading lo ni chuan Mr Adams chuan a fanu Ashley po chu school a lu ve thu soya chuan engkima min puyang ti te soya hun tam tak nuwa ka pa him me ka mo chang ka him ve em o ka tia school ma sabai chu ka ngei ang alin lo top mai Ashley chu ala dam lawa avun hliam te ala dam thalo wangin school a kal theng hal don lawa chu wangin keima ka kala ngai phata a chuan ui kare he school hi ro pui lutuk tak takin a hmun chu alianin achang kang bon top chu school an lokar ringot te po chu amana to hmel em a them te po ka ti chat pal chuan ka chung te na a poisa an pek na tur nei don lawa wangin ka film khur em a school an facility te hi ro pui ti ba ka chuan chu hmuna students ho pon danglam hle an classia an stylish em boka chuan korman tau tak tak ten ha kan school chuan uniform nei ve bok sia ma se uniform ha chu keima cha ka om uniform habik ni chu ka dulawa ma se ka kor pa ngai man tlom tok tok khak a chan tha ka ti ta jok thawa classroom ka lu ve chuan mi hawin min en thupa chuan chu ta chuan mei chelo tok mei hi lo kala chuan tungei chung te ni ve a mi tharnu aron ti a he hi zona ma saber ni ka ring lo sin ma se soi thei ka nei lo he hmuna chuan ni na he poi mo lutuk kapa chu firefighter a ke ti na dwanga hna thok thei talawa chuan heta loman wang me lo kal kani tian sha chuan za khak don tuk si a hlau thong deuh chuan Mr Adams chuan khoyangi ka thu theiang ka ti a makan ti hmel hlom lutuk Hmeichhe pakhat chuan thutna rak min ko hmuta a an umda na chang khan Mr Adams chu mi poimo takani du hmel hle mai chumi hnuah chuan hmeichhia ho chu ka kong chu min dal ta lo hloma ma se an zinga hmeichhe pakhat chuan min mel ran ring mai ni chunu chuan min rin hlel tia shat me chum khat kalo karbula kom lai chuan ama le a thian then khat ho chun lo kala chuan mi tharnu dot isoi ti ka shiania Mr Adams chuan fanu pakhat cha nei chu po chu Ashley chuan ka thian ani bok ati a ui ni lo hei hi thalo hadam dewa chan ka tuma a fanu chu ka ni lo ma se kan chung kwa hi min ba ni mak an ti hle a chuan ka kal son ta de a ma se dot ka soi hlei nem kan chung te chu thil min ba renga lom chu ti chunga min la nge na thei chuan la chuan ka ti swar engmam hlei ne ani lom ni kha chau kha ni lo he school hian dan mak sak tak tak nei bok he school hian music te chess te cheerleading club te po nei lai heta chuan mani din hmun club ang chi an nei a milar ho club te chuan politician ho club te chu tiang hlir chuan a om tiang lampang hi kan ning an chung te ang che chen ni loin an mani ani tum ve me hian tum lo mani kar khan hnuah chuan kalokara chuan club meeting ke ten ngai thua lo in
Oh, an mani ngein an du thu ngein ka klap du lo na chan min da ve ringot ani mo. Hausa le Rethei din hun lampangak tel ve ka du lo ni. Ma se kalkam mo wang chon ka kal ve ta thawa. Sin nung bar chon ka chua. Sumdong lian hau fate klap alo ni a. Chuan min ring mai ro a boring lut tuk. Kabula chu mi pakhat pe chu amuk thuti ka chiang. No pang pakhat apa company lian tak nei chuan apa ina poisa adu nei zong zong chung changte a soi vak vaka. Chu a chele zwa chu kutan beng vak vakin an aw vak vak khovela chan him ang men an loma hetiang darkar chan ve ka om hnu chuan kaning to ni chu wang chuan chu muk thupa pel chuan aruk te in chhuak tum ta a chuan che chengun kan yang takin a earphone chu ka phoi chhuak pala ring over mai hian music chu lo in play a ui chu pa chuan hadam takin a music chu a off ta a chuan kala ding renga mi hawin min en thup le ngala Hmeichhe pakhat chuan Sarah ani lom ni kaltum na deu inei ti na mi a I chung ten he school ta na an thil ti te soi ve ta che ani lo le he club then he longa thave mai la ati a ka tong chhuak ve ta a hetiang lem chan ve mai ka mo po ni heklau ka ti ve a o ani mo atun ti ve ringota miron me room vaka ka thil hau la kho ma chhuak tu jong ka kal do na chu ta tak chuan ka bula thupa chu ron dinga adi ka ni he club hian in ti theina ve mai mo la he club hi a boring lu tuka kamu hil thei hialelom ati a room chu a re thuap meya chu pa chuan min pot chuak ta ringota ui avan huai em khatiang te soingam kha makkati in kahim thau bo kani room atang min shwai chwa chwa kalamaron hoya nowa kani nang ang mi ngei nom tak mu hi nuam kati ati a oi karei he nowa mi papakhathi mel thalut tok ka chan ma chuan lelama hoya akal te de ya nguite keima hi mi ngei nom lampang kani ti soin lom ni kha chuan he school a hian thian engma ka nei lo an lem me hlom lu tuka ka lekha zira in sorbin bak ti tur dang ka nei chuang lo lekha thataka ka zira ngai ni mei ka ti thata ngai ni ka class ngei nat ber chu tuna chuan art ani chiang deuh chuan sculpture making ani poster figure ver siam hi nom ka ti bon top chutlam art chu ka ngei na hle ni Jum khat ka sculpture ka siam lai chuan Hmeichhe pakhat clear ti hming chu ka bula rong kal hnaya ka benga chuan ipia ta mi a imamo chang ka kor ka ho tirang che aron ti a kapon fen chu kan ena o chuan alodik in thlang na tur kor po ka nei bok si lawa chutia ko ma hmu chuan a Chanel tweed jacket nal tok chu a phela ka konga chuan a suita oi ni lo tibal taila a hlo thon bel chau alo kor chunga kor te ka hmu phe kha chuan khacha kor ho kha pakhat ringot po dollar sang chu akling vekang kornal tak chu la a chuan toilet a chuan mi shwaya kor chu ka in thlak don ta a khatiang em ma thil man taw kha kala hangai lo cubicle chang chuan ka chhuaka chuan anuya chuan in melu tuk he kor le vun rong kha in me ka ding reng ani aron tia fashion lampang a shenem ti chau po ni lo a felut tuk ringot chumi nu chang chuan Clary nen chuan kanin kom ngei chan ta hle ma se she thiam lo pakhat ka nei Clary anga Hmeichhe mel tha le felin enga tinge thana nei vak lo le ka ti lunch kan ei lai chuan chu zona chu ka zota a min changa kanu chu actress lar ta kani a ma se min nei khan a career lampang ati chidona sha ta wangin arukin min en kolalom chu wangin heta chuan engma lo mei kani ma se apoi lo lom he nang mang than ka nei a chuan fashion lam ka boy pui lom Clary chu a thurok me shila wangin ka thurok shilve chu ka tum ta a chu wang chuan ka pa chungchang chu ka shilvek ta a chuan he school ka omna chan tak tak min ko a chuan ka pa chu hero dik tak ani thu min shila chuan he school a midang ho zong zong aya he school om phu hi kani thu sei boka Clary ka chunga feldan chu ka hlim em ma chuan he school mi ho zong zong an swalo ti ka sheboka chuan ni khat chu school classroom ka lulai chuan ka si ta chuan Hmeichhe mel theta ka thu hi ka hmu a student tam tak chuan lel fanu aniang men an hwal veka miron hmu vele chuan athawa aron kan pheya miron kwa ta nga ipa ina ka chunga athil ti awang khan ka hlim em ani una nu anga ka nei chi hi ka hlim lu tu kani ati a Ashley e Mr Adam sa fanu khalo ni a arwala lunch ei tu chan min soma ka swal du lawa chu wangin ka kalve a chan chu Ashley local ni masver ni ve boka kan chhutna ngai thina Clary ama thu chu ka hmu a ka chhutna hmu chuan alungai me hle me Ashley bula chuan lotel ve tura dil ka tuma ma se ka hoi chuan Clary chu lo kalson man to a ka mun lawa omang men ka ngai ni an thu soi lampang chu business chungchang lampang te pui ma sa an vacation kal na mun nam tak tak chungchang ten
chuta chuan mi pahmel thave tak hi a rawn thu a Ashley bula chuan ngoi lok hepa hi ka sia ni nowa ti kha ni kha chuan Ashley chu ena hei kanin hmulo nari to hle me a ati Hmeichhe pakhat chuan oh atang ve thine lo Ashley kan bula chawin atang thina mutia ati a nowa chuan henu hi zo du ka nei lom ati a Hmeichhe pakhat chuan lo fiama in nei na tur le in hwal na thil lampang ami a ani em ati a an vai nan nuya chuan Ashley chu a hmai tai lai chu ka hmu a Ashley chuan Sarah hei hi nawa ni ka bial pa ati a chuan nawa hei hi Sarah ka pa ina shil tung chang che kha a bial pa mo ni a ama lam chu ka hoya chuan kanin hmu fu a in mi tro na tin reng wangin lom thu ka soi mol mola tuna ka thon thu da hi part 2 om do na chu wangin ni lang hak don nya min lo subscribe ula aron chwa vel in shat theina mi lo like in min lo share sak bokang che u ka video in lo ena wangin lom thu ka soi mol mole